Ngaithlatute chibai leh vek ule. Vincent story kha chapter 7 kan ngaihthlak a lo hun leh ta a. Ngaithlatuten like leh comment engmaw zawk zawk hnutchhiah leh vek kan lo tum dawn nia. Ngaithlang ule. Dawr ami kha tunge? Ka aw chu dam viau lo va. Tlaia thil thleng kha ka ngaihtuah chhuak lo thei lo a tin ni. Ka hre bik lo, mahse thil leiin a rawn kal ngun ang reng. A rawn ti pangngai ve nghal mai a. Ka pang si chetin ka la kuah bet run bawk. Anih chuan ka rawn thlen hmain a lo kal thin tihna maw? Ka ti deuh nghut a. Kha pa kha ka vawi khat hmuhna bak a la ni lo va, chuvangin ka awm lai chuan a rawn kal zing thei lo hrim hrim. Kal zing se zawng ka hre em em ang. Umm, chutiang vel chu tih chiahin min chhang a, ka kuahna ta ka nam hla deuh hlek nghe nghe. In inhmuh leh hunah bialpa i nei thu hrilh ang che, ka ti thum chhalh a. Maka tih chu thuhran ni se la, a nui a za tel tlatin ka hria. Engvang ngawtin maw a rawn ti zo chiah chu? Mipa dang lakah beisei awmin a awm thiang lo. Tu mipa dang mah i beisei thiang lo bur bawk. A chhan chu ka bialnui ni tawh tlat. Ka ti bul nghut a. Ka tawngkam a bul viau nain chutiang a han thinrim ka ni lo tih erawh a hrethiam vek tih ka chiang hle thung. I awm dan hi mak e tiin a then zui sak a, a hmelthat zia chu pui tak a ni. A mak pawh ka hre hleinem tih leh fawh ka rual nghal a, ka fawh tirh chuan a tang ru deuh fat tih ka hre thei a, mahse rei erawh a ni lo thung. Duhthawh zet hian ka fawp ta ngawng ngawng a, ka engkim chuan mu leh mal a hre thei tawh lo va. Zualbawi tak pawh kei ang bawkin a danglam nasa hle tih a awmdan atang chuan ka hre vek a, chungte hlei hlei chuan phurna min pe zual a. A biang tawn tawnah dawm chunga ka fawh leh vawng vawng hnuah ka inla hrang ve thei ta chauh bawk. Hetah riak rawh aw. Ti supin a hmui fawh nuam zet chu ka kut zungpui chuan ka tuai neuh neuh a. Kan thil tih zawh chiah chuan keimah ah nghawng a la nei nasa miah miah khawp mai. Ai, i a chi loh, ka duh lo, ka phei dawn. A rawn ti deuh nawk nawk a. Kalsawn zui nghal mai a tum chu ka chelh ding rang hle thung. A chi lohna a awm lo. Tih leh keimah zawk chu chet ka rual a. Ka room kawngkhar chu ka va kalh hmak a. Ani nena khum khat a mut dun tluk a chak ka nei rih kher lo vang. Kan awm dan hi dik miah lo a nia U Vincent. Ti hlei hian min en kal reuh a. Kei erawh in engah mah ka ngai duh lo lui tlat thung. Ti rawh le, i mu teh ang. Tih a khum lam panpui mai ka tum chu. Umm ka duh lo. A lo ti ve tlat a. Lungawi hmel reng a pu tawh miah lo bawk. Zawlbawi engmah thleng dawn lo. Lo thawng suh. Ka kiangah mu turin ka duh mai chauh che ni. Ka ti ta dap dap a. Ani pawh chu ngawi ran a. Chutah keimah vek chuan. Muang le, ka bulah i mu dawn bawk si a, chuti maia ka mutthilh theih pawh ka ring lo. Ka ti leh thlup thlup a. Ka thusawi chu awi lo tih hriat tak hian a rawn ner sak reuh a, ka nui zui sun sun nghe nghe. Ani, zingah min kai tho ang che, a rawn ti ve ta sap a. Tehreng mai, ka tho hma thin tih chu i hriat kha. Ka lo ti nghal zat a. Ka khum lama kuah phei kan tum leh chu a hma angin a tang tung tawh bik miah lo bawk. Khumah chuan kan mu dun ta ngei a. Ka lo suang tuah fo thin angin a hnung lam atang chuan ka kuah run a. A kut chu ka hum reng bawk a. Rizai pawh kan sin lo. Beisei loh deuhin a ke chu ka ke pahnihin inkar a rawn rawlh lut deuh sat sat a. Hrilh chawp ngai hauh lovin ka lo khuap nghal thuai a. Kan awm dan te chu ho lam viau angin lang mah se la a nuam dangdai tak zet. Mutui aw. Tiin a beng bul chetah chuan ka phun sup a. Ka lam lo hawi ngat se chu ka fawp tawk duh mai thei ni. Umm, mutui le. A rawn ti thawp sep a. Hmeichhe duhawm leh hmeltha nih mai bakah a rimte chen chuan ngawl vei awl tak ang mai a ni a, ka mutthilh theih ka ring lo tak tak bawk. A chhan chu chutiang chuan kan awm zen zen dawn lo tih ka hre chiang a, kan awm chhunah boruak duhawm tak han mutthilh chhan daih chu ka ui a ni. Tin, amah pawn ka bula mut tul a ti chen dawn lo tih ka hai lo va, bul kan tan zan a ni kher bawk nen ka bula mut chu remti ve mai niin ka hria. Minute tam pawh liam hmain a rawn thaw ri sak sak reuh a, lungawi zet hian ka khi suk a, zep thu cheng lo ka duh ve thlawt a ni. Ka ngaihzawng hlui te nen ka khaikhin vel ta hial a, pian leh kum lamah chuan a hnufual vek a, mahse hma mite zawng zawng ai khan ka thinlung a hneh a, ka duh engkim a nei vek ni berin ka hria. Keia insum leh thei ta pek lo chuan a biang chu ka fawp zauh nghe nghe a. Ka ban khama muhil hmel te hlei hlei chu enchim loh thlir tak hian ka thlir vung vung a. Ka ban a kham mek avanga kham deuh ṭalh ṭalh te chu ka la sawn phal teuh lo. A duh nih phawt chuan ka ban chu mu chuah chuah khawpin kham rawh se, ka phal lutuk tlat. Lungkham nei lo zet hian a dulah chuan ka kuah run a, ka taksa si chetin ka pawm hnai zui salh a, a sam rim tui tak te chu ka hip lut vang vang a, a sam mai ni lo, a taksa, a engkim rim chu ka hnarah zawng rim tui famkim a ni vel vek tawh a, chutiang taka lungawina chu ka nunah ka la tawng ngai lo hrim hrim bawk. Hun lah chu ral chak phian leh ta nghal a. Kar lovah khua rawn var thuai a, kan hun hman dun mek chu chelh din theih ni se zawng, kum khua leh chatuan pawn chelh din ka nap hial ta ve ang. Ni a rawn chhuak a, ka tukverh darthlalang chhun tlang a ni eng lo lut chuan a hmai no tak duamna khat chu rawn en paw siar siar a, a harh palh ka hlo avangin ka mut dan ka siam rem a. Ka bialnu ni ta, ka duh leh ka ngainat em em. Ka zual bawi ngei mai chu ka hlimah a la muhil thawri sak sak reuh a. Mihring a zawnga duhawm ber pawh ti sela sawiselna tur reng ka hre lo. Zing dar ruk a rik meuh chuan kaihthawh hun tawh tih ka hre ran a. Mahse chuti maiin ka kaitho phal leh tlat lo. Kan hun hman dun mek ral mai tur chu ka ui a, ui tak te in ka ui a. Mahse ka kaitho lo anih chuan thil pawi thleng thei a awm tih ka hre ran bawk si. Kaitho tur ringawt pawn thutlukna ka siam har viau nghe nghe. Zulbawih, ti supin a biang no tak chu ka nul thuak a. Kaihthawh tum e ti lo chuan kaihthawh tum pawh ka ang lem lo a, ka tawng zawi mah mah chu ni. Zawlbawih, ti thum leh chalin a sam chu bengah ka zeih sak a, awm hle hle thei lovin a biang chu ka nul zui riak riak bawk. Morning, a rawn harh rual chuan ka lo ti sup a, ani erawh meng buai nak thung. Khawnge ka awm? Engatinge ka bula i mut? A rawn ti hliai a, thinṭhawng tak hmel te pawh pu lek lekin ka hria. Nizan thil thleng khai theihnghilh a mi? Nui sup pah hian ka ti dut a, ngaihtuah let tih hriat tak hian a ngawi vang vang reuh a. Intih lawmawm vel tum lo eng ang mahse ka mitah chuan a lawmawm thlawt a ni. E i, ka hre leh si. Tifan raih hian za lutuk lo hian a nui zui sak a. Chu hmel thlir nin awm loh zet chuan ka thinlung titui ralin ka insum theihna zawng zawng a vaw che leh ta nge nge bawk. A hmui fawh nuam zetah chuan ka fawp ngawng ngawng a. A mutthilh chung zawng ka tih chak em em mai kha a ni bawk a. Chutia kan infawp ta chu duh pawh ka duh thawh kher mai. Ka awmah chuan rawn nam deuh ṭai lo phei sela chu inlak hranna chang pawh ka hriat ka ring nek lo. I mutui em? Dam dap a ka tih chuan, Umm, mutui. A lo ti ve mai a. Ka khi suk a. Ka en run avanga lai hmel te hlei hlei chu a duhawm ngawih ngawih. Muttui chhan te i nei em? Nui sun sun pah hian ka ti leh a. Umm, nei ve e, a rawn ti reuh a. Chutah a la nui sen sen zui. A lawmawm hliah hliah lutuk chu piai nawk nawk ka chak rum rum hial a ni. A ni, i muttui chhan eng nge? Ka ti leh dut a. Kan awm dan te chuan phat rual lovin min ti hlim ru tak zet. Ka mumangah dawr a lo kal pa kha ka hmu sin. A rawn ti chiah chu chawp leh chilhin ka nui tawp nghal hmak a, ka lung a awi lo hle bawk. I awi em? Amah vek chuan nui var var chung hian a rawn ti leh hliai reuh a. Kei erawh lung ni lo tih hai rual lovin ka lo ngawi run thung. I awmdan hi lawmawm reuh e U Vincent. Tih leh ri meuh a nui a rual a. Chutah amah bawk chuan, Ka fiamthu nih kha a rawn ti leh ta nge nge a. Ka awmdan chu ka sawi thiam chiah lo. Ka thawl huai ni maiin ka hria. Chutia rawn tih takah chuan ka ner zui sawk a. Ka awmdan chuan a nuih a ti za zual tih hriat tak hian a nui hak hak reuh a. Chu a nui hmel chu ka tan thlir nin har tak a ni fel leh diam tawh bawk. Tho ang, tiin chet a rual zui nghal zat a. Kei pawh chu ka tho zui ve nghal mai a. Nizan atang tawh ka mut a fuh cher cher bawk nen. Ka nileng hun hman dan tur pawh fuh dawn viauin ka hria. Inhnuaia kan chhuk thla te chu engtin mawni hian ka awm a nuam veng veng a. Zualbawi leh ka nu chuan eirawng an bawl dun mawlh mawlh a. Keiin ka pu exer ka lakpui bawk a. Nizan lamah muhil lovin ka meng tlaivar thak e ti lo chuan ka mut pawh chhuak der lo leh nghal a. Exer chena ka lak lohna chhan lian tak chu Zualbawi vang ka ti lo thei lo. Nilengin ka rilru leh mitthla ah amah ngawr ngawr a awm ngut ngut a. File ka en dik lai te, statement siam that tur ka buaipui lai te pawn ka thluak chhung kil khatah a awm ru reng a. Biak mai te ka duh rum rum a, mahse phone a nei hauh si lo. Ka rilruah phone leisak chu lang lian ta hle a, chutih rual chuan a duh dan zawh hmasak phawt erawh ka tum thung. Office atanga ka bang chiah chu dawr lam ka pan nghal a, kan dawr chhung ka luh lai chuan Zualbawi mit leh ka mit chu intawng chat mai. Lairu ang reng tak hian min lo nuih sen sen reuh a. Mitmei ven tur midang awm lo se chu ka va kuang a, duhthawh zetin ka fawp leh ngei ang. Minute engmaw chen chu ka pa titi ka ngaithla a, tui zet hian a tawng suam suam a. Ka mit leh rilru erawh Zualbawi awmna lamah hlir a awm daih thung a. Customer thenkhat, a bikin mipa in thil lei pah a an be vel te chu ka lo thik ru tlat zel a. Keimah leh keimah ngei pawh ka inhrethiam hrep tawh lo. Ni a tla fel ta maw tih ah haw zai kan rel a, ka pa chuan Zualbawi phur a, keiin an hnungah bike in ka zui reng bawk a, ka pa chu awm lo se zawng ka phur haw ngei awm si, ka pa mah ni se ka ngei rilru khawp mai. In kan thleng chu inchung lamah ka chho vut a, Zualbawi chhoh nghal daih vanga chho hmanhmawh chu pawh ka ni a, zep thu cheng lo, ka kuah emaw ka fawp lo anih chuan awm ngaihna ka hre lo mai dawnin ka hria. Kawngka pawh kik hmasa lovin ka lut nghal thawr a, Zualbawi chuan min lo en deuh hauh a, ka kut chuan a kawng hnung lamah ka kuah nghal chawt nghe nghe a, eng thu mah sawi hma chuan ka fawp zui nghal vawng vawng a. A tir lamah tang deuh tung mahse hnu lamah erawh a inthlah dul tial tial thung. I englo, i che thut zel a, a rawn ti niah niah reuh a. Zawhna nei mitmeng fiah fahran hian min melh chho deuh ran nghe nghe. Min thlah teh U Vincent, ti leh sapin ka kut chu nawr kian tumin tha thawh zui zat a. Engmah ngaihtuah chiang hman lovin ka lo che leh rum rum thin tih ka hriat chhuah zawk avang chuan ka thlah ve nghal mai bawk. Phone leisak chei la tha ang. Ka ti thum chal a. Mak tih hmel tak hian min en kiau a. Chutah keimah bawk chuan Nileng deuh thaw a i aw hriat loh ringawt zawng a dik lo. Ka ti leh dap a. A mak ti hmel pawh kha kiam ta deuhin ka hria. Phone leisak ka ngai lo, lei ka tum sa reng alawm, tu thla hlawh ka lak hunah lei ka tum a, a rawn ti zo chiah chu. Chutiang chen chen ka nghah theih beisei suh Zualbawih, naktukah i phone thar tur kan lei nghal dawn nia, ka nu leh pa te pawh ka lo hrilh ang, ka ti nghal nghut nghut a. Zep thu cheng lo, tunah thlalai hawl bak a la ni lo va, thla thar hun ka nghah thlen peih ka ring bo lo. A ngai lo tak tak, chu bakah ka tan a nuam lo. Min buaipuiin min chhawmdawl nasa tawh bawk si, ka duh lo. A rawn ti fiah fel fai thlap a, ka ngaihdan nen erawh a la inperhsan viau thung. Ka bialnui ni tawh tih theihnghilh a mi? Ka nu leh pa ten an buaipui che ngai reng reng lo. Keiman ka buaipui vek thei che alawm. An ni letin ka ngaihtuah zawk bawk che. Ka ti deuh chur chur a, ka aw chu dam fahran lo viau bawk. Luhlul tlat lo te U Vincent. Ti hliai pah hian min melh chho ram a. Kei ve thung chuan ka rilru sawhsawn ka tum lo hrim hrim. Luhlul lam a ni lo, ka be chak viau si che a, nang leh in phone i nei bawk si lo. Chuvanga a rang thei ang bera phone leisak che pawh tum ka ni. Ka ti leh ta nghut nghut a. Chutah keimah bawk chuan ka rilru tur hi hriatthiam ngei ka beisei. Ka ti zui leh dap a. Ka aw pawh hma ai chuan hriat a nuam ta deuh. Ka inthlahrung tlat si lawm, a nuam ka ti lo. A rawn ti zo chiah chu. Ka lakah inthlahrunna tur a awm lo. Ka lo ti nghal vut a. Ani erawhin a lu thing nghal nawk nawk thung. Ni lo, chutiang ngawtin ka awm thei lo. I hrethiam lo ang U Vincent. Nang lei chhungte vanga dam khaw chhuak ve hram hram ka nihna te hi ka tan chuan theihnghilh thei a ni lova, in laka inthlahrung lo thei pawh ka ni hek lo. Ka rilru tur ngaihtuah la, min hrethiam hram zawk rawh. Aw ka dam dei hian a rawn ti dat dat a. Ka rilru kal vung nghet nghut lutuk kha reh tial tial tih ka hre chiang hle bawk. A tha lawm. Tih leh room atanga chhuah chu ka rual zui zat a. Thinrimna emaw lungawi lohna engmah ka nei lo va, ka ngaihdan ringawt kalpui ka tum bur chu dik lo tih ka hre chhuak nghe nghe. Ka room a ka lut chiah chu ka inbual fai nghal a, ka inbual zawh chuan inhnuai lamah ka chhuk thla a, Zualbawi pawh ka nu bulah a lo che leh malh malh tawh a, kei erawh ka pa leh ka pute nen sitting room ah kan thu a. Ka pa leh ka pu inbiakna chu ka ngaithla liam vel mai mai a ni ber a. Phone ka khawih lo leh Zawlbawi awmna lamah ka hawi phei leh zauh thin a. Mahse langsar takin ka awm lo thung. Minute a liam leh hlek tihah chuan zanriah pawh kan ei zui nghal chu ni mai a. Ka pu tawng tuam tuam a. Ka nu leh pa ten an lo tui hnih ve zel bawk a. Kei leh Zualbawi erawh kan ngawi reng a tih theih a. Kan mit pawh intawng leh chat thin a. Tum reng vanga inhmu fuh thin chu ni lo mai la, in en erawh kan tum rilru ve ve niin ka hria. Zanriah kan ei kham a, Zualbawi chu che zui nghal mawlh mawlh a. Keipawn kan chaw eina dawhkan te ka tifai ve mual mual bawk a. Sawi tawh angin heti lam kawngah hi chuan Zualbawi ka hriat hma daih atang tawh ka nu ka pui fo a. Zualbawi rawn awm tak avanga ei inna senghawi hnuhnawh thar vel chu ka ni lo tih midang pawn an hre chiang hle bawk. Kan chet zawh hnu chuan sitting room lamah kim thep thawpin kan thu dial a. Chanchin thar kan ngaithla thap a. Chanchin tharah chuan Siaha lama tualthahna thlen thu leh a thattu a tlanbo thu chun rawn puang a. Tualthattu ina thah lah chu a nupui ngei la ni zui a. Siaha lama rik hrim hrim avang chuan Zualbawi chu ka thli thlai ru deuh a. Hlauhthawn hmel zet hian min en hrek hrek a. A awmdan chuan ka ngaih a ti tha zan lo khawp mai. Chanchin thar chu kan ngaithla zui zel a. Tualthattu chuan hruihruai a neih nual thu te kan hriat belh ta zel a. An tlanbona kawngah pawh mah chauh a tlanbo a nih loh thu an rawn puan chuan Zualbawi lam ka hawi leh a. Ani erawhin min lo en let ngam tawh lo hrim hrim thung. Thingpui ka va lum ange. Ti sapin a tho zui nghal daih a. Kal phei ve nghal mai ka chak viau na chu midangin an hriatthiam ka hlau ru ve tho bawk si nen. Ka thut ngai chuan ka thu hle hle ta zawk a. Mahse phei chu ka chak ru zek zek tho. Rei rial lovin Zualbawi chu tray a thingpui chawi chung hian a rawn phei a. Thingpui chu min pe hmasa ber a. Ka thutna in a zir em vang a ni pakhat a. Midangte pawh chu pe kual zel a. Mit la sawn lek lo a ka thlir leh tlawk tlawk palh loh nan ka en rei duh lo lui ngar ngar a ni ber a. Kan awm dan, a ruka kan inngaihzawn dan leh kan inthup dan chu nuam ru vei phian bawk. Zan a rei tial tial a, ka nute pawn mut zai an rel chu ni der a. Ka pu phei chu mu daih tawh nghe nghe a. Kei leh Zualbawi pawh inchung lamah kan inzui chho ve nghal mai a. Room-a a luh dawn chuan ka mang tha thlap a. Ani pawn ngainat awm taka min en chung hian min rawn mang tha let dam diai a. Kuah a, fawh te chu chak teh mai la, min ning palh ang tih ka hlauh vangin ka insum hram hram zawk a ni. A tukah chuan ni dang ang bawkin ka tho hma leh viau a. Ka exer la zo ka haw chu kan inpiah deuh lawkah Pu Rochana nen kan intawk hlawl mai. Zingkar hma tak ni tawh lo mahse la hma ang reng viau a. Chutia kan inhmu nawlh chu be hmasa zawkah ka tang a, ani pawn min chhang tha viau a. Mahse zu erawh a in tih ka hre ru reng tho. Khatia a nupui kut a thlak vak tuma ka zuk chhuk tih loh kha chu an inah ka kal leh tawh lo hrim hrim a. Anni pawn thawm an neih zui loh danah buaina an nei tawh lo ni turah ka ngai hmiah a. Thil dang buaipuia ka buai chu thuhran ni se la, ka ngaihsak zui lutuk lem lo tih la sual tam lo ber ang. Ngaihte i hnen atangin engmah ka hre tawh ngai lo te. Pu Rochana hmel te, a rim te chen chuan ka ngaihtuah zui rauh rauh a. Anni hian an buain an rawn thlen ngam tawh lo em ni tih ngawt chu ka rilru a lian ta hle a. Pu Rochana kal liam lai ka thlir zui dauh dauh hnuah an in lamah chuan ka tei chhuk ve vut vut a. Thil zawh chian tur ka neih vang a ni pakhat. Ngaihte i te in ka zu lut chu pi awmtei chiah lo awm a. Min lo be nghal siam siam a. Beisei loh deuhin a lo hrisel that hmel phian leh nghal a. Ngaihte i la mut thu te, tho hma min tih thu te chu sawi barh barh a. Keipawh chuan tunlai an chhungkaw awm dan chu ka zawt tlang nghal vek mai bawk a. Ani pawn ka zawhna awmzia chu man rang khawp mai. Pi Awmtei chuan Pu Rochanan zu intlem sawt tawh thu te chu min hrilh melh melh a, inchhungkhurah buaina a siam tawh ngai loh thu te, chutih ruala zu in a la sim hleih theih loh thu te chu zep si se awm miah lo hian min hrilh a. Ka beisei loh lam daih a nih bakah chanchin hriat hrehawm loh tak ka han hria chu ka lawm ru ve em em a. Mahse ka lawmna chu anni nufa lawmna lakah chuan nep te a nih ngei ka ring. Rei ka awm lo va, kan in lamah ka let chho hnuk hnuk a. In kawta ka bike bal paw deuh ruai chuan ka mit a la hle a, silfai a mamawh tih ka hrethiam nghal mai bawk. In ka luh rual chuan bucket in tui ka khai chhuak a, ni pawh rawn lang vek tawh a, ka chhungte pawn tho kim vek tawh bawk. Chutia bike ka sil lai chuan Zualbawi rawn chhuak teh hlawl a, ngawi reng hian ka hnungah chuan a ding a, engvanga lo chhuak nge nih pawh ka hre chuang lo. Kei tak pawn ka lo be em em bik chuang hlei lo a, mahse be hmasa tu zawka erawh ka tang ta tho thung. I tho nuam maw? Ka ti sup a. Umm, nuam e. A rawn ti ve mai a. Pawnah a rawn chhuah danah eirawng an bawl zo tawh ni ngei ang. I thin a rim tiraw? A rawn ti teh hlawl chu ka melh nghal zawk a. Mitmeng fiah zet hian min lo en reng chu niin. Phone min leisak lo tura ka tih che vang khan i lungawi lo tiraw? Amah bawk chuan a rawn ti leh sap a, a thu tak hmel viau leh nghal. Inrim nang, engati nge ka ti zo chiah chu? Inrim i ang em alawm, i lung nih loh ai chuan min leisak mai rawh, a rawn ti ta malh malh reuh a, ka then deuh suk nghe nghe. Ka thin a rim hleinem Zualbawi, lungawi lohna pawh ka nei lo. Ka tih lai te chuan min en ran a, ka awm dan avanga hrehawm a lo ti leh hman tawh chuan nuam ka ti bik der lo. Min peh hel zel i tumin ka hria. Hmui ti pawrh deuh tar pah a rawn tih chuan ka nui chhuak huk a, ka insum hman lo a ni ber. Chu ka biak lo thlahlel em em, bialnu ka lo nei reng a ni maw? Tiin ka fiam zui zet a. Bike si leh ti lo chuan bike lam reng ka rilru ah awm tawh lo thung. Chutiang lam a ni lo, ka sawi tum i hre vek. A rawn ti leh tan tan reuh a. Ka nui a ti za zual ting a, mahse ka insum hram hram thung. A nih leh eng lam nge a? Aw ka dam thlup chuan ka ti a. I sual? Rawn ti nghalin min chum taih a. Amah pawh lawmawm tawh nak a lai a. A tawngkam leh zel an lawm awm chu ka tan zawng nuih loh theih pawh ni lo. Ka sual i tih miah loh kha aw. Ti leh hramin ka nuih sun sun a. Ani erawh a nui a za vak lo aniang. Nui hmel pakhat mah pu lo. Min ngei hmel viau zawk a. Mahse min ngei tak tak lo tih ka chiang hle thung. Nang chu i sual thiam e? Ti vawng vawngin a kalsawn hnak hnak reuh a. Midang hriat thiam phak hauh si lova min ti hlim ru lutuk chu remchang hmasa berah ka fawp lo a nih pawn ka kuah tal ang. Bike si leh ti lo chuan mahni in ka khi leh suk thin a. Zualbawi zet zawng a danglam chiang a ni. A dinhmun ka hre chiang a. Chhuancham taka hringnun zin kawng a zawh chhoh dan zawng zawng nen lam ka hre vek a. Chuvanga ngaihven leh a rin ngam mipa nih tum bur pawh ka ni reng a. A rilru thianghlim lutuk te hian min tihlim thin tak zet. Inchhung ka luh hnu chuan ka zawng ru deuh a, mahse ka hmu mai lo thung. A hnu fe ah insuk tur nen inchung lam atangin a rawn chhuk thla tharh tharh a. Ka nu chuan sawi rih lo tur leh chhuna a chhuk theih thu lo sawi nghal a. Mahse Zualbawi erawh in a hnial ve tlat thung a, ka nu pawh chuan a en liam vel mai mai ta tawp ringawt. Vawiin chu bike keng lovin Zualbawi nen dawrah min va thlah la tha ang, i rawn peng kawi ziah tho a, bike ken buai ngai lovin haw rual mai la that ka ring. Tukṭhuan ei lai chuan ka pa chuan a rawn ti dap dap a, ka hnar phal loh lam tak a ni. Nia, awle, ka ti ve dut a. Zualbawi chu ka melh zauh nghe nghe a, ani pawn min lo en ve chiah chu niin, mahse hawisawn rang hle thung. Siaha lama zin chu i tum leh ta miah lo ami? Ka pu chuan a rawn ti khauh a, ka rilru kal peng nghal hlawk bawk. Tum leh ta lo mai, heti lamah buaina neuh neuh chin fel tur a tam si a, hna kalsana zin bo chi ah ka ruat lo. Ka lo ti ve leh nghal mai a. Dik tak chuan Zualbawi min ngenna vang chauh a engmah buaipui zawm lo ka ni. Tunlai chu khawiah pawh hian sual a hluar ni mai hian ka hria. Ruk ruk leh tualthah chu thuhran ni sela, ei ruk thleng hian a nasa em em vek a, mi chal lang leh lawk tak tak te pawh hian tum viau mahse an inthup seng tak tak bik lo a nih tawh ber hi. Ka pu bawk chuan a rawn ti leh a. Ram hmasawnna lam vei mi tih takah a thusawi dan leh thil thlir dan hi dik lo a awm khat khawp mai. Ni e, mahse heng sualna kan tih ang chi te hi chu a reh mai ka ring lo, khawvel pian ken a ni ve pakhat a. Sual a awm hian tha leh dik kan hriat phah a, eirukna te pawh hi reh ngawt a rinawm lo. A chhan chu eirukna nia kan ngaih leh ngaih loh hi lo in ang lo nasa khawp mai. Rilru a hlemhletna kan neih te hi mihring kan nih zia tichiangtute pawh ti la a dik hlelin ka ring lo. Ka pa chuan a rawn ti ve leh thlup thlup a. An pahnih hnih thusawi dan kal hmang chu dik ka ti viau mai. Chaw kan ei kham a, ka nu leh Zualbawiin chaw in an seng fel mial mial a. Kei erawh hna kal tura insiam ka ngaih avang chuan ka room ah ka chho daih a, puih pawh ka pui ta lo. A thu hrimin zing lamah hi chuan ei leh inna seng hawi kawngah ka pui zen zen lo a, anni pawn min hrethiam viauin ka hria. Ka insiam zo ka room atanga ka chhuak chu Zualbawi room a lut tur nen kan intawk chat a, ngawi rengin room a lut chu ka zui lut ve nghal zat nghe nghe a. Sawi duh nei hmel taka min en lai chuan ka fawp thut mai. Chaw ei hma daih atang tawh a ka tih chak tawh kha a ni miau a. Hun remchang a rawn inher chhuak chiah bawk nen bawhpelh ka tum che te them lo. Min hrilh duh i nei em? Ti supin a hmai chu ka nul riak riak a. Ka fawh zawh chiah vang nge ni a thin a phut ran mai bakah a awmdan chu la pangngai lo hle thung. Umm. Tih bakin min chhang lo nghe nghe a, chu chuan a mumal lo zia ti chiang viau bawk. Sawila, ka lo ngaithla nge. Ti dam dapin keimah zawk chuan ka awm dan ka siam rem a. Chuti lo zawng keimah avangin a awm a nuam lo palh reu reu ang tih ka hlau a ni. Ih, englo. Tih a chawl dat hian a chil chu lem dawk a. Lungawi zet hian ka en reng a. Zam ngawih ngawih te pawh ang hialin ka hria. Nizan ami kha i englo, ka pa chu nia tualthata tlanbo pa kha. Chuan englo, a nupui a thah tak kha ka nu ni bawk. Nizan khan hrilh nghal che chu ka tum reng a, mahse kei min ven hi mi duh luat a, i bawh zui ka hlau ru tlat bawk si a, ka hrilh leh ta lo che ni. A rawn ti deuh nawk nawk a, tukverh lamah phei ta daih bawk. I sawi awmzia chu chanchin thar an puan pa kha a ni maw? Thil dang hriat belh chak ru zet a ka tih chuan a lo bu nghauh a. Dawt a sawi lo tih pawh chiang khawp mai. Engtin mah inrawlh suh aw, U Vincent. Ka pu bulah pawh inhnamhnawih i tum tawh loh thui sawi vek tawh kha. Min tiam rawh U Vincent. I inrawlh lo ang tih min tiam rawh. A rawn ti leh ta mawlh mawlh a. Ka hmah chuan rawn dingin ka kut pahnih chu chelh ran a. A pa leh a ṭhuihruaite chhui kawngah chet la lo tur chuan min duh hle ni tur a ni. Ka sawi tawh ang khan inkua emaw? Siaha lamah pawh zin ka tum tawh lo hrim hrim. Mahse Aizawl khawpui chhungah an rawn lut a nih erawh chuan ka tan haider thei a ni dawn lo thung a, nang pawn min hrethiam tawh mai aniang chu. Ka ti dut dut a. Chu veleh nghet zet hian min lo kuah nghal ringawt a, keipawh chuan ka kuah let ve mai bawk. Nizan atang tawh khan ka hlauthawng nghal em em a, min rawn zawng chhuak ang tih hlauhna in ka khat a, dawr a kal pawh ka chak tawh lo. Ka pa leh thianten min hmuh ang tih mawlh ka hlau. A rawn ti deuh hlawp hlawp a. Nizana chanchin thar kan en ho lai khan hlauhthawn rukna nei hmel a pu khan ka hre reng a ni. Engpawh ni sela, hlauthawng lo phawt la. I kiangah ka awm reng dawn tih hria la. Ka bulei awm chhung chu i him dawn tih hre bawk ang che. Ka tih chuan engmah rawn sawi tawh lo a. Kei tak pawh chuan han tawng thlamuan vak dan ka hre bik chuang lo. Le, insiam rawh le, ka lo nghak ang che. Awki hniam sup a ka tih leh chuan kan inkuahna ata inla hrangin a insiam zui nghal melh melh a. Ka uniform huh deuh kalh chu en zauhin a lam chu ka hawi zawm zet a. Hlauhthawn luatah a mittui a dang zo lo te pawh a ni mai thei. Inhnuai kan thlen thlak atanga rei pawh ni lova dawr lam pan chuan kan inphur chhuak zui nghal a. Ka pa leh Zualbawi chu dawr thleng thlahin kei erawh station lamah ka tlan tlang zui nghal a. Ka rilru kil khatah chuan Zualbawi ta tur phone leisak a awm ru reng bawk. A lakah ka lungawi lo emaw tih vangin phone ka leisak a rem ti hnuhnawh leh si kha a ni a. Leisak ngei pawh ka tum ru ran a. Mahse duhdan ka ngaihnep vang erawh ni lo hrim hrim thung. Tin a zahawmna leh a zalenna pawh hnuai che emaw dip dal ka tum hek lo. Nilengin ka buai leh mawp mawp hle a. Kan pu nen minute engemaw zat chu kan ti ti a. Kestrel deuh hlek pakhat lo lut chu ka naute bawh zui tir a ngam loh thu leh keimah ngei chhui tura min duh thu sawi awl lo va. Chu case lo lut pawh chu na mai lo khawp mai. Damdawi tawlh ruk lampang hi ni a, chhui dan tur leh chhui chin tur erawh min tuksak nghal thlap thung a. Chu chuan ka ngaihtuahna a kuai peng nasa hle bawk. Report leh file pawh kan hmuh hma hauh a, bituk min siamsak diam chu mak ka ti ru hle a. Mahse zawhna engmah ka zawt lo thung. Station ka chhuahsan hnu chuan phone lei turin phone dawr lam ka pan ding nghal chat a. Lei pawh ka lei awlsam viau a. Thil dah luh ngai leh khawih ngai zawng zawng ka ti fel nghal vek a. Ka pek hunah chuan a lo lawm thiam ve viau ka ring. Kar lovah dawr ka thleng thuai a. Ka pan phone a hman lai tak chu remchangah la in Zualbawi hnenah chuan phone chu ka hlan ta ngei a. Chuti zung zunga ka leisa ka ring chiah lo te pawh aniang. Phawk zet hian min en kal a. A thu rawn sawi hmasak ber pawh a van to hmel em em ti ni reng a. Kei erawh in engtin mah ka u sak duh lem lo thung. A chhan chu ka leisak vek tawh tlat. In lam pana kan inphurh haw lai te chuan lungawi tih hriat tak hian a tawng ve barh barh reuh a. Darthlalang atang chuan ka melh leh zauh thin a. A hlim tih chu hai rual a ni lo. Zanriah kan ei lai chuan ka phone leisak thu chu midang a hrilh a. Haw kawngah ka pa hrilh duh miah loh chhan kha ka hrethiam ve ta chiah bawk. Zan mut dawn thleng chuan lawmthu min hrilh awl lo va. A lawm tak tak tih pawh ka hre chiang hle bawk. Keimah ber pawh ka bang chuang lo. Ka mu nui leh suk thin a. Ka rilru leh ngaihtuahna chu zualbawi bakin a luah lo va. Ka thluak chhungah thil dang a leng hlawl lo a ni ber. Chutia lungthu kim zeta ka mut men ral lai chuan thawk leh khatah a ṭe ṭhawt thawm ka hre thut a. Inperh tho nghal zawkin room atang chuan ka chhuak nghal thuai a. A room a luh nghal mai ka tum chu chhung lamah a lo inkalh tlat mai. Room chhunga mi zualbawi lah a ṭe deuh ruah ruah bawk si. Awmngaihna ka hre lo lutuk chu ka aa zo mai dawnin ka hria. Aw lehkhati zawng kha chapter seven kan ngaihthlak thei a lo ni leh ta. Chapter eight na inhmuh leh vek kan tum dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.